episode nung bera khan yan chu Queen Medusa le poison gal te nen tlang pakhata anin huti kan hua chuta chuan poison control dan tur an theta ani tin mulan sek le Golden West Valley hruai tu te chu anin pedu lo ti poison gal ne na tangin kan hrebok chu wang chuan yan le Queen Medusa te chuan heng pol pahnih hi da bo an tumta ani Queen Medusa taksa Fallen Heart Flame le Sualing Python na oma wangin Medusa tin hun chu a thalo hle a kum ni chunga heng energy om te hi lak chho wat emo in balance tir wat ani lo chuan Queen Medusa nu na chuan ator pha dona wangin yana chuan kum ni chung hian 7 great pill chu siam ngei atum ani kan hriat to angin 7 great pill siami a har sa hle a thil hlawm tak ani mai ba ka ti sual tlem te a omani po in yen hian anun na achan pha theya ama ero chu a hlo tin lo chuan Queen Medusa nu na chuan ator pha don sia yen chuan hlom vioma se ris sulak atum tlatani an continent pi ka hian 7 great pill siam then om lo chu wang chuan yen tan hian midang tan pui thei tur zon ngei na om lo zan kho in chung thil chu angai tu a khowar nu thleng po chuan chin fel dan tur ala mulo ti chuan pil siam na atanga thil tul sang la khom ma sak phot chu atuma a hlotlin ma lo chuan beidon mei atum lo chunga ti ma chuan pol pahnih te chu da bo ma sak atum bok as emperor le royal president te nen tlanga sek pahnih te in kulna chu hlatak atang nan thira an beidan tu rom man an siam meka yana chuan an sipai te nen va be chiam ai chuan veng tu te mulowa an elder te chu vada thatmak atuma as emperor chuan chu ti ani chuan kalo zui veng che atia ma se yana chuan du lowin kalo kirleh lo ani chuan harsat na ka tok nia ngai ula sipai zong nen in ron nor thut ton nia atia as emperor chuan yana chu thi thei ani lo ti hrilin yan alliance le Giama empire base na chu achunga ain nga thu hrila ma se yana chuan du thlan tur dang anei lo chu ti mek lai chuan Queen Medusa le asipai te chu an lo thlenga melma beitura in thuamin yana chu ron pui an tum ani as emperor po in yan alliance sipai te chu an omna hmun tura in do in ring an om to ti le yana thu chuak anga chet lak angai ani chuan chet la ngal vat thei turin anin pei to ti aron soya Queen Medusa po chuan asipai te chu as emperor thupek zom tura hrilin yan le Medusa ti lo chu yan alliance sipai te omna lama chuan an kalta a Queen Medusa chuan yana hne na lai hmunai kan ding mei don emni ti na zota yana chuan poison galina jade pek kha atike soma yana chuan Queen Medusa hne na 7 great pill soul uniting pill chu asiam na turla khom vata asiam na chu tho vat atum ti asoya kum ni chungin an hlotling nge yang ti atiam non de ani Queen Medusa chu yana tumru na wang chun lom hle ti chuan poison ka hne na tang mep alo thlenga marlama yen liuten a omna le chimlama mulan sek upa pathum te omna hmun dik tak chu an thre theya yen chuan yen liuten chu abitumanga Medusa chuan mulan elder pathum te chu aboi pui turin rotna asiama ma se Queen Medusa chuan yen liuten chu aman vada that atuma yenan mulan elder pathum te chu vabitum zok turin ati thung yen chuan rem tia an pahnih chuan lai hmun tang chuan an chuak ta yen liuten omna hmun alo langa yen liuten chuan an in kulna chuan veng tu thahnem tak da ma se Queen Medusa chuan atik chu mangin olsam takin achunga aluta yen liuten chu nula tenen lo lam velin party hlimom tak an lo mangmek ani Medusa chu yen liuten thattur chuan ain pei to hle he episode a hian yen liuten ada thala ero hi mutur om lo heti lai hian yen chu chimlam mulan sekho omna athleng to a chuta chuan elder pathum te po chu an hliam alodam chhomek to a kan soi bel lok anga episode masalama yen an elder pakhat athat kan ti kha thilawin na takin in hliam zokani elder pathum te hian thiamna danglam tak an neya an chakna chuan dozong peak level warrior chakna atlupha ani kan ti to kha anin ti dama anin ti chakpel nan hian combine technique chu an noti meka yen chuan a 3000 thunder lightning speed mangin rang takin achunga chuan aluta veng tu sipai te chuan
tu ema local ni nan thria ma se an zon chuan engma an hmulo elder pathum te chuan iana chungchang an lo soi meka iana chu an rin phak bakin chakti an poma ma se ro mana fel tak nen iana chu than tum thu lo soi ve mekin poison sek ho tel lo point yen lu te na puina in ziama empire chu an ne the an len ring ve fana chu ti mek lai chuan iana chuan a profound transformation of heavenly fire chu amanga hi soi fi hlekila transformation of heavenly fire hi technique danglam tak ania heavenly flame mangin attack na tak asiam theya high level fire based technique ania hei hian achakna chu na satakin atipung thei ani ti chuan iana chuan elder ta chu ron bei thutin iana chuan 3000 lightning speed technique baka aklon siamin elder ta chu a chhai boi ne hle elder zinga pakha chu a ngonga rek betin amana iana chuan chet lak in tumani chuan he minep takhi ka that don ania ti na vo elder pani te chuan thatlo turin an nge na ziama empire chu ti boi lo turin ain tiam bok ma se chet lak thut tumin arukin formation an bot saya iana chuan chu an thil tum chu hre thiamin elder aman chu a that ngal mak a thichiang to khopang le thinrim takaron pe ngalin anin beina thom chu veng tu sipai te chuan ron hria anin beina hmuna chuan anon thlenga borok aso sang ta khop mai iana chuan adin hmun chu a thalo ani ti hre thiamin le chu hnakin chu chuan energy wave na tak asiama sipai ron lu tum te chu andar suo mai chu hun chu phang tang kain iana chu chulai hmun tang chuan rang takin a chuak ngala ma se sipai le elder te chuan iana chuan zui ve ngal iana chuan hmalo oma piang chu avai dar ngal mi ama ero chu a chau deuh to awangin a thlok chak hlei theilowa sipai te chuan run nang chingin thei to pina beileta ma se an tam hne em awangin na sataka beilet chung point iana chuan tlan bo na hun rem chang anei thei meu lo chu ti mek lai chuan elder pani te chuan an combine technique chu man ron tum le in iana po chuan thil dang ti thei om to lo ti hre thiamin angri buddha lotus flame chu man tumin en bot sai ve ngala ma se chumi awang chuan a chakna chu na satakin atlak niam pha dona elder pani te combine attack ina iana asut don trap chuan queen medusa chu alo thlenga anron attack na chu lo dangin iana chu aron chan chuak man chi iana ka tang chuan thisen ron luang chuaka queen medusa chuan iana hmuya thisen chu a hruk fai sak elder pani te chu akuta da turina tia iana chu chulai hmun atanga intial film tura hrilin iana chulai hmun tang chuan a chuaka queen medusa chuan elder tele mulan sipai te chu ama chau chuan ama chonta queen medusa chuan mulan elder tele mulan sipai te lam chu a hoya medusa chu mulan sipai te chuan ron pe tumin an ron hnaya medusa chuan slash attack vai khat mangin an ral ngal vek elder te chuan a chak zia an hmu chuan an tan chuan beile chi ani lo ti an hra chiang kher mai tlan chiat an tuma ma se queen medusa chuan rang taka ron zuin elder pani te chuan tlan chiat ngai na shelowin combine technique man chuan tumle ma se medusa chuan a 7 color swirling python mang chuan bein an ngam lo kher mai kong hrang hranga tlan chu tumin be ma se queen medusa chuan chung elder pani te chu ti hlumin episode chu atop ta ani episode nung bera khan iana chuan mulan elder te beilai kan hmuwa ma se din mun chezoka din mek la chuan queen medusa lo thlenga ron chan chuakin queen medusa chuan elder te chu athata ti kan hmuwa mulan sek atangin sipai dang chakmel tak tak ten an ron zui awangin queen medusa chu lai hmun atang chuan intiar filimin kong laka iana chuan alo nga ka medusa chuan tlan vat turin a thrila iana kuchu manin an pani chuan chak takin an thlok chuaka indomi te chuan an ron zui zela iana thlo chak zong hi ron zui tu te ne na khai khin chuan amuang zoka a chan chu mulan sek te hian flying combat technique an man wang ani chu wang chuan medusa chuan biruk na hmun an zon vat angai ti soin medusa chuan sil siamin an biruta
chung ron zui tu te chuan an hmu lo awang chuan an kalpela Medusa chuan a hmai tuamna chu a phela iena chuan lom thu a soya hliam a nei le nei lo zot alin Medusa chuan poison gal hian a hmachon lo chung chuan tu main an ti na theilo thu a hril iena chuan scroll pakhat chu la chuakin a ena ma se scroll a inziak chu an tan atangkai lo ti a hriat awangin a lung oi lo hle Medusa chuan scroll pahnih ran la chuakin mulan elder te hena tanga ala kani thu a hril iena chuan snake clan tan atangkai zawk ang ti in pek let atuma ma se Medusa chuan la du lovin scroll a chuan mulan sek te flying combat technique thuru ko thu a hrila he technique hian a thlo chakna chu na satakin a tipung theidon ani iena chuan mak ati hlea vong thatla tura ti in pek let an tum le Medusa chuan la du lovin iena chuan ala ta Medusa chuan an hmelma te an chhuah to awangin tuna chuan Ziama Empire chu tun din hmuna chuan a him to ti soin snake tan ten mun nget an nei vat theinan le buaina neu te chingfel turin snake lana aki le ngal tu thu a hrila iena chuan in enkol tha hle tura ti in Medusa chu thil dang soizom lo chuan a chuak ta ani heti la hian zunar kha hun rei tak nuwa ron lang vele in hei hi iana chas number 1 kha ani a bodyguard ling ing chuan Ziama Empire din hmun lo hril meka ian sana thina le ian sek thri ani dante ianan an hnam phuba chu ian sek ho laka ala theita ti thu a thrila linging hian sol hola iana pa le iana teacher master ialau man anni chungchang po asoi bok thin rim takin zunar chuan linging chu sol hola mi tira iana pa le master ialau wate din hun chu chui chiang tu le chui ngal turin atia sol hola ka chuan a thin rim kher mai a aura chu ron langin a aura hian a chak zia atilang chiang hle bok hun masalama khan zianan academia zunar thilti theina kan hmu te kha kan na hrianga chuta chuan zirlai pahnih te chu kunjung tang pakhat chau mangin athe ani kha a thilti theina tak tak chu ala hriat lawa ala thu ani ma se zunar hi nakina BTTH khovela thilti theiber polani don ti ero kan soilok ve hrim hrimange chuti la chuan ian chu ian alliance a akala elder family alchemist tam tak chuan an ma ni ti chak theidam doi siam na an lo thok meka ian chuan ma an son to empty zotin na chu thok ring ma se an du anga sot thei meu lo thu in elder fama chuan a changa he an na tho meka hian medicine king gu he in apui thei an rin thu soin gu he hi medicine king ti a hriat lar tak ania Ziama Empire chunga alchemist mi zaron le thiam tak damdoi lam siam na konga a thiam na le damdoi chi sang tang a hriat na thuk tak awangin a hming thang hle ina chuan hun kal towa anin kar thuangai to chuan go he hian apui du nge ringa elder fama chuan king medicine go he chu mu arutta a iana po chuan remti in go he chu an bumuta ani go he hian atira chuan du lawa ian an hena build farming competition na min hne theni chuan ian alliance karon zomang atia ian apo chuan chu inel chu apoma in elna chu nein rei tak an el nuwa ian chuan hena achanga medicine king go he chuan ian alliance chu azom ve ta ani ti chuan asin lo in thlakin ian chuan poison gang hena tang le khathon dongin sol palace lam thu thar hriat thu aron soya ti chuan ian chu poison gal omna hmuna culture chuan a chuak ngala tatang chuan snake lan lam chu panma supportin Queen Medusa chu chanchin thril koi atuma snake lan ho chen na hmuna thlen chuan zian kha lomin iana a hmu chuan a lo hlim hle a iana chuan zian omna chu apana heta hian enge ati ti azota zian chuan Queen Medusa hian heta hian training peturi min thruaya ma sen inge mazat kalta tang khan Medusa chu ain khung ran awangin a hmu theilawa ama in a thei angin alo in zirve thu asoya zian chuan iana hnena heta hian engti turin nge ilo kal Queen Medusa mu idu emni atia iana chuan engkim rila Ziama Empire chu san tumdan po asoi fia bok Queen Medusa chu iana chuan ti boilo mei chu duin hriat ti lova kal le mei chu atumani zian chuan iana chu kalo zui ve don che ti in adila
ma se yen a chuan phal lowin chu mun chu hla om lutuk I kal ve na chi ani lo atia zian chu yen chan na awang chun alung oi lo hle a chutia nin biak lai chu snake lan veng tu si pai ni om tak pakhat lo langin yen a chu rang takin arun pana nang hi sawian ininge yang atia yen a chuan o sawian kani alom enge kalaka boina inem ni atia si pai ho tu chuan thinrim takin nang mishing kan lalnu medusa nu na chu nangma awang hian din hun hlom taka ading ani wang chuan voini ka that don che ti na pan hnaya ma se zian chu ron rolin a hnek ta hrep mai a hnung tol dora zian chuan deuh so tong kam zetin wow sakhle mai atikhera veng tu sipai chuan thinrim takin ian a hne na nang mi do isepa khap mei chenau pang hnung lama khan ibiru reng don em ni atia ina chuan chan le wang om lo atianga in be na hian chu in zom na chu ati chiat thei thu rila ma se veng tu sipai chuan thinrim takin chu poimo lo sawian voina hian inun nakalak sak don che atia chuan ina chuan a flame chu palama chuan a thlo pheya chu ti lai tak chuan khuim medusa chu an zinga ron langin veng tu sipai chu a ron danga zian chuan khuim medusa mu chuan hlim takin a kuwa zian chuan khuim medusa hena sipai ho tu chunga alung oilo zia chu rila hepa hen min ti boi tuma do huanga ka kai sang hi thil thata kani chu ti ni lo se chuan min that nge yang sipai ho tu chu zian thu se wang chuan amang ang hle a khuim medusa hena chuan ka duty ka ti mai ni in khung sang la hi tu main anti boi tur che ani lo ati ve tlat ma se khuim medusa chuan a thil ti chu a hria thinrim takin iana tha iwawa I thil ti hian mihring le keima ni in lai chin na ati che thei ti hriam hemi awang hian hremin diang ti in tar chu ta ina thakhat chung tang turin a hremta ani chu a hmu chuan iana chuan khuim medusa ina angai poimo zi a hriat awangin aril ru in alo hlim ru veng khuim medusa chuan iana chu apana heta hian engwanga lokal ngei ni tina zot iana chuan ama sabera chuan poison ga hena tangin hall of souls chungchang thu ka donga muturin central plains lama kakal dona an chin hril tur chele idin mun enfia turin heta hian ka lokal photani atia chu thua the chan khuin medusa chuan ka thalom chu ti ni chuan ka lokal veang atia iana chuan nilowe I taksa hi chaktok silawa local velo zok meiro atia khuin medusa chuan I thiam le theina hian rin hlel na cheka nei lo ma si poison gal hi katana hlaoma katan chuan mi sual ani I laka trika ha ani chuan engtin nge niang nangma chawa kal chu a him lo I rual chuan ka local ve zok ange atia iana chuan medusa ril ru chu ne atuma poison gal hi ka ring tlatani chu tiang thil chu ati don lo ti ka hria tia ma se khuin medusa chuan a hnial tlat thung iana chuan ani chuan a tha e ma se engdin huna po inun na hlaoma ida tur nei lo atia khuin medusa po in chu apom ve bok a chua main khuin medusa chuan thil chin fel tur poimo tak aneya chumi hnuah chuan kan chuakang atia iana chuan khuin medusa hnen chuan lom thu hrila khuin medusa lal ina alu hnu chuan khuin medusa hi angil nei takset katan thil tam tak min ti sakto atia zian chuan chu a thu sei chu lo hria in rang takin ron pan hnaya nie engtik lai point thatakin en kolla ngai sak rengang che atia episode chu atop ta ani ti chuan iana le zian le khuin medusa te chu an chuak ta reife hnuwa chu yan empire an thlengta a chumi hnuwa poison sekram chunga chuan an luta chu yan empire chunga hianin poison sekte mulan sek kan ti te hokha an omani ti kan thedon nia medusa chuan poison ga chu alaring thei chuang lo poison gal hin lal chung ko athata chu chuan adin hun chu ati sang ani atia chu thua hria chuan iana chuan tun ma chuan poison gal hi hetiang hi ani lo a thil ti chu ataksa poison omina angong ania adu wang renga that ani lawang atia ti chuan iana chuan poison gal in jade apek chu ati chia anomna chu a hriat tir ani
chumi hnu rei vak lawa chuan poison gal chu alo thlenga elder te nen in biak na poi mo tak ani awangin a tlai ti soifi in iana chau hi mai tuam lo ani awangin poison gal chuan a thian te chu tu tenge an ni azota iana chuan an zinga pakhat chu Queen Medusa ani thu asoya chu chuan Queen Medusa chu ati lom lo hle iana hena soifia kher angai na chan chu azota poison gal lo thlena tangin a thin rim le hle to ani ber a thin rim na chu in sum zo lo le in poison gal chu a bei le ta anin kara chuan boina chuak le ta angai te ten iana chu ro in rolin ain kara chuan ron tla jep le in sual tun lovin thil poimo tak soipui turin a ko ti soile Queen Medusa chu a hnung tola le lama hoi mak mai he thik na poison gal a huat em chan hi mangai na wang ani mai lo mo ti chuan poison gal hne na hall of swords chung chang thu thar anei le nei lo azota soul hall lamin aron mu thu trilin asipai tenen ziama empire an be na atanga atol kir chan le na aman lo na chan soifia na aphu thu soin poison gal chuan iana hian thian chak tak tak tam tak anei ti asila nungtol melo chuan poison sekten harsana lian tak anei pha thei thu trilin ti thei dang anei lo thu ina changa iana be dan tur dang an zona ngai ti asoi bok soul hall lammi chuan mi chak lo te laka nungtol chu ne pati hlea soul hall chu athil ti awang hian alaka an lom lo hlea poison gal chu iana man vat tura hrila in chuti ani lo chuan soul hall thin rim na chu azual zel don ti soin soul hall lammi protector tai chu a chuak ta ani poison gal chuan protector tai chu zuiru turin bak a chua asin chu loin thlakin poison gal chuan ian hne na protector tai chu scorpion sek ho omna hmuna akal ti a hrila hei hian scorpion seka mi pakhat chu soul hall ne na in zom ani thu atar lang ani poison gal chuan soul hall chakna chu a chakna ne na in ang emo ani aya chak fe jok emo o anni thu a sei boka chu tiang ni lo se chuan a hma he tiang taka chapo tak hian an chengam lawang atia scorpion sekte hian indomi chak tak tak an neya chu hian empire hian zan hlo hle ani poison sekte chuan a hmain an lo do to a an chak hle ti a hria hi wang hian an hmel malian tak an ni mek ani chuan poison gal chuan poison sek ho omna poison sek elder te hmuturin a hruaya iana te pathum chuan an hmai chu tuamin poison gal chu kema an zuya poison gal chuan scorpion sek atanga mi pakhat an man thu le scorpion sekten poison sek be an tum thu a hriata wanga atuk zinga han be tum an ni thu a soifia tanzi tlanga poison sek indomi te chu a ko khom to a indo na te naw te po a om to a hi wang hian thi te po an om to bok elder te omna hmun an thlen chuan a chunga an luta elder te chuan poison gal chu za takin chibai an lo buka an pathum chuan dowang level ani ti an hre theya poison gal chuan elder dang te chu khoi angi an om ti azota elder te hi mi panga an nia elder dang pahni om velo te chuan indo na thung bera khan hliamna takan tora wangin in enkolin an ha chol mek ti an soya elder hu chuan an pol chunga hian en thatu an om ti asoya scorpion sek in poison sek sipai te chet lak dan tur an hriat lok awangin an in chana sat thu a hrila poison gal chuan uluk taka ngai tu awangwangin atuk zinga scorpion sek chu an bei don ti apuanga elder te po chuan chu rem ti in sipai te chu an in bot sei tan ta ani chumi zan chuan iana chuan scorpion sek lampana thu cha keng tu ran nung hring pakhat chu a hmuwa atuk zinga chuan poison sek sipai te chuan scorpion sek chu bei tanin sek pahnin kara chuan indona a thlenga ma se scorpion sek elder te chu lo thlengin poison sek sipai te chu anon that mie mai poison sek lam sipai te chu an hnung tola heti lai hian poison gal le elder panga te chu lo thlengin scorpion sek master zisan chuan poison gal chu a hma chhona poison gal chuan min hne thei in ringem ni atia zisan chuan an panga chuan an hne thuai don ti soin a chang le ta poison gal chuan an pola putar pakhat an sek leader zibian chu ko chuak turin atia ma se scorpion sek lam chuan attack tumin formation an siama poison gal chuan a ron beya indona an tran le ta
poison gal thil ti then na satak chu amu chuan scorpion sek leader chak tak dozong level gbian chu lo thlenga poison gal chuan elder panga te chu formation siam turin a thrila ma se beitura in bot sai la chuan poison sek elder panga te chuan an combine technique chu ti dang lamin poison gal chu an attack ta thut mai an attack na in poison gal asutrep tia chuan iana chuan a heavenly flame hangin poison gal an attack na chu run dangin heta hian episode chu atop ta ani